Welcome to PC Shah's channel. Ton siat lor khom ziak tu MJ dar ngon tun tum chukal phung thlak deuh hretin ton siat thuang ka han siam ve thor mai te ang Ramhuai le thil ton mak sak lom ta reng hi ka ni a e tiang thulam hi chuan ka beng hi verzar maya tlangkam ti mai hriat thi ka du tok ve ngai lo anina len chilin anma ni ka tang nge hriat chian du mi ka ni bok tuna karon soi tur te po hi atong tu te ka tang nge ka hriat an ni hloma karingam tokin bel chian adol ka ti hlom viau mai bok tu kho kha hriat lova han thamral mai atan chuan au yom ka ti thin si a kan thlasik mau po puile phong mai don ani mai chenau pang thlasang pulian nu na thil ton min hrila ni a ama hi tuna po hian aladam nge a patai matak le rinom tak tlongai thei em mai ani a kumsom nga ni thlengin khor ina la riak zak thina ni tuna chuan palian hu na soyangin soi chhong le top mai la sangkha zakwa somkwa pani kumathil thleng dai to kha ni a mu sing lai vela ka ton ani nge ani takero ka chiang ta ho lova thotan ni te ro kala chiang viau mai akum ka hriat chian em chan po ka fa paro thanga pian kum chia chiani wang ani hemi kum hian mau hak ram chu lotan kan wata kan unau hi panga kan ni a unau zinga mi pa om chun le apang ber kani nupui ka nei ve me hi chuan ka unau te ho hi chuan pasal fanawan nei vek to a panin khodanga pasalan neya pani dang te ro chuan kan khuami ngei pasalan nei thung in pui nga kin ga khosa ti na ni chu hemi kum hian bu zon mual chu lowatan ka wata tin hemi kum vek hian khochak lam unau chung ko pakhat hian kan chung kwa chu miron bel chot maya in lo na zonga kan khwa lo lu tan ni an pa ber chu thanga ni a aming pum ka shelo anu pui chu vungi ni in fanu pakhat kumsom borvel tur chawan nei boka an fanu te hi niangi tin gang kau mai thin mim khu thlatir lama tangar nom tan an ni a lai chin unau bel mai tur nei heklo kan khosak pui tangot maya anu pa hian hathon chakin an taima em maya kan inan khosak chung hi chuan kan hatul ang min tho pui bora tho shele tho du lo an nei lo ni ber mai thanga chu kei ain kumlama anau deuh bok nen anu pa chuan tin min ko mai thina an fanu niangi la chu kan chhor tang kai khop maya nau om tu bera kan manga mizo tonga thiam vak lova thila han soi ve te po hian anui za thlak du thin viau maya kan hlimpui thin khop mai thakhat chuang ma turang kho sak ho nu chuan kho thenom lama mi huan nga ka in lo na tur thatak an hu fu ta lau maya huan nei tu te lam du da nang nge in a hmunan om chil thei don le nga la thanga te nu pa po chu tiang ha tho tur thatak an hu wang chuan an lom ve viau nge a ke ni chung kwa point kan lom pui ve viau bok min chua san don tum hian thomhno le bungbel kang ken chua tir nuala lo an lak ma a anin tun nun na tur ti in poisa tle ma zong kan pai boka an nu jok vungi phei chu alom thiam kher maya a tap deuh par nge ni thanga te chung koin kan in an chua san nu hian kho then oma kal chang hi chuan an chan chin hi ka ngai ven ru ve fo thina an dam tha ti chu ka hriat om chuna ni mai thin kan in an chua san atanga thlak hata han ral le meu chuan bu senga hun chho der maya ka pala tarlama lo hnai ve to bok nen namin han tho pui thei chi zia jang ni to hek lo le namin tho pui thei tu ber kanu pui la no sen pomani si bu min tha angreng to si a angui manang ti mol chu ka hlo thon ruk berani a bu ngui seng zong huna he in a hlok lo du e me mai si lo fa te ka han jong kwa lang lo pa bu seng hun lai ti taka an mani bu seng in an boi ve hlom fura lo fa tur po an wang phar mai ato pa jong kan nu trapa thang lian a chuan pui kan ngai zia hria in min pui man tur thu soi ta sha ma
ma se ka ria lu ruala ria lu ve theilo tur thu le atuk lama aron ria lu chau tur thu min sila thang lian an in pui thei do na wang chuan kalom ru viau mai check-in vel thom that ka du deuh bok nen tho tan ni chuan ke main ka riak lut tange nge a atuk lama thang lian aron lut don tho tin bu fai lo vel po ka ken ke vek nge nge ni kalo nei na hi abing thave ang renga tuma ridang ka nei lo ni karia lu ni chuan check-in thom that na ka thok mol mola chon hu her vela bu po ka seng tan ve chau zo ka thim hula chuan thlam lama kaloi chho ve chawa tap mai nun ngal sok sokin zanria tur ka boi pui ngal sok soka ka zo fel nu chuan tui khur lama in bol turin ka kalsan ta a ka in bol zo thlama ka valet le chu ka cho chum le cho me siam vel te chu chhuah ta lo in the dar nu he maya ka cho me bel phei chu alo in khai khup thok mai ani karila tra mangreng to si a ka thina ur khop maya chu ti rual chuan thilom dana dik don lo ti po ka hre thiam nga la tunge ka chole cho me lo suwa sam in ngamani chuan I han in ma chon tiang u miang engmi po ni ro u lo chuak ro u tin ka in ro saku ku boka mishing pa ngai thil ti ni chu ka ring lo shim shim chu tiang thil chu ka voi khat ton na ni a ka hlau na ai ma in ka mak ti na tam jok ma o me minun chon tun om lova boruak chu re tlok maya phun muar chung chuan chole chome chu ka siam thale tangota ka pe fel meu chuan zandar kwari nai thuak to o me karila tra mangreng to bok nen zanria pok ai nem kher mai choi kham nu chuan mei zial zuk pain ka han thu ha dam te a mei zial tlon khat ka zuk zo nu chuan munna phain mut zai karel zui ta a kamu hil tan don siar tia chuan ka vaulama mei cheno pang tap thom ni om tak ka hre tatlat mai kamun ma vel khan eng thom ma hriat tur om der si lova ran nung sha mai ni nge ti chung chuan muthil ka tum le maya ma se ka thom hriat chu aring tuala ran nung sha mai ni lo ti chu ka hre chiang ta viau mai no pang orol nge ni a chuak em le lung che me mai hian a trap liam mai ani a thom ngai thlak chian tuma ka thut chuah meu chuan ka thlam chu ron nai viau to ni mai hian ka hria chu ta le ka thlam chu a kal hual ti hriat tak hian a trap thom chuan min hual vel ani chu eng ma ka chilova ka si de te ro ka hum tat thunga a khumbul loka ka ipte pui ban atang chuan ka chem pui phor chuak zalin ka hum nget chau sawa eng thil po ni se ka thlam chunga minon lu chilani zongin ka kuta tur ve ngei turani ti chu ka ngai dan ni top mai ani hoile thlalam pang hi kala tong ngai lo shima chu tianga ka be se lo thil ka han tong nol mai chuan min ti ham hai chiang viau mai thok le khata tap thom ka hriat chu re tamaka are chian da ne mem chu ran nung sham le lei shik sham tak niel po hriat tur om e lo ama ero chu thom chu re shan lo ka thlam lu ka chu eng thile mu tak khian aron rapi ta thep mai ka thlam kong khar chu ron phi zui soka a in hong ta huau mai ni chu lim thla ni om tak hi chiang lo ruai hian ka mu thei ta ka si de chu le kang ka han chun ta te renga ni kha ka thil mu zet chuan min bar khai chiang lu tuk tlat ka thlam lu ka tak mai chuan mei cheno pang thom na fual tret deuh ship in bel hi alo ding reng mai ni chu asam chu thur bema amit mul mai chu ni rap thlak ni mit var lai nei lo shim adum hian adum veka chu tiang chung chuan min lo mel ker mai ni chu chutia ka en reng lai chuan akut ron phar chuakin nong ko ka anui kera chuta pon lama tlan chuak ta zok mai ni chu ka si de chu ka ti thim ve nga la ka pon sin lai chuan ka in khu tha a ka hoi chuak ngam to lo shim ka au chuak lo le ka thidang lo kha thilmak takani o me amel kha ka mu chiang boka tunge ni po ka hre chiang ngang mai kho chak lam mi ka nom pui thin thanga fanu niang ngei kha ni ti ka chiang lu tuk tlat ka thakhur na sal tuk chu ka in soi hlok thei hialani kan mei cheno pang thla la chuan top mai la tum lo ni nge yang thlam lu ka te chuan a zuang tok
achang le thlam chunga lonin atlan kualang pop popa ka thlam kong khar te chu phi thla in thlo lai lama the thladaya ka thlam chung lo na tura ka siam mau le lon po thlo lai a the thladaya ni achang le thlam bang ron beng ri vak vaka thlam hnoya te lut thul chu tiang reng reng chuan zan khoi min chai buaya hemi zan hian chin khat te po ka ching lo ani ko var don haya chuan min kian san ve ta rama ko var chiana ni chhuah nu fe a thlam atang chuan ka chuak ngam ve chau ka thlam lu ka le thlam chung vel te chu ka han thli thlaya kha tiang khopa thom nei na sa si kha anu ma reng reng mu tur om lo ni chu thlam hnuai lam thleng chuan ka lu chhuah veka no pang hniak ni thei tur omang po ka hmumi alo a thlam chunga phei ka chuan a chena sa viau mai kha ni a ma se sul nu mu tur reng reng om si lo chu thil mak tak ani ome ka thlam kong khar le in chung lon chho na le lo ni ro thlo lai lama min pai sak dai kha ni a nakin lama chara tin bunjai po re lo chuan tuk thon tur ka boi pui ta daya tuk thon ka pe fel nu lok chuan thang lian a lo thleng hlol maya ka thlam kong kharom lo chu aron hungal chata engma phei chu min zot lem lo kei po chuan ka soi chuak ran lova tuk thon kai kham nu chuan bu po kan seng tran ta a lo lai vel taka chuan leilon chu kan chhar nol maya thang lian a chuan zo na mit meng tak hian min mel kara engma ka soi chuak du lem lo ka thlam kong khare ro lo mong lam waw shura lo om thunga engma kala soi du lo cheu chumini ni leng chuan in de mang lovin bu chu kan seng dun mop mopa tlai lama lo ni chuan thlama loi chho puin kho chung lama ho ka rot zui ta a riak tura ron in ruam hanani thu te chu a soi nuap nuapa ke ve thung chuan rian chi ni lo thu soin ka ho pui tanal nalani khuwa kan thlen nu chuan zan lama ka thil ton chu engkim ka soi chuak ta chawa a hnuwa ka hriat le danin bu seng tura ka rialu ma kar loka khan kho then oma thanga fanu niang chu a boral ani ome langin bu po ka seng zo ta thaka hemi nu shim shima hian keima in kan lowa hian ka riak le to lo shim shimani tin aram hoi ton chung chang chu min shil pani na sa chan na a he thil ve thung hi chu paka moi na ton hriat min shilani paka moi hi kan kho thenoma mi ni a ke tripi in tlo ton kan nei tumin ani na kan thlenga chumi tum chuan he thil ton chung chang hi min shil ta ni ama hi ram wachal takani a sa po kap thei eme ma awang lai tak tak phei chuan la si zola niang anti hial thina a hoi sen eme boka thla le ram hoi tiang mai mai hi lautina potin ve ngai lova he thil ton po hi a lo thu soi war via wa makero ti ni ama soyang in soi le taila sapela ram chuan nuam ti emem kani a nupui nei na chang po shelo ramwa ringot boi pui tin min soi hial thin renga katlang wal chung khan pi le puten thang chhuah sa tian soi zinga tumpang ti lo chu ka kap kim via wa tumpang po hi mu tur lo ngat se zong ka ngei ka in ring ani sajuk sakhi sanghal le zong tiang reng phei chu chiar se na ni lova ka kap nim mal via wani nula lam ngai sak man hek lo le ka chung te beidong chuan nupui min zon sak taringot maya kan khonula zinga lo thlo chak le taima ber mai nen chuan min me bel chot maya kei point ka lo yei hran lo bok nen kanin nei chu ni zui ve maya tuna ka thil soi tur po hi nupui ka nei kuma ka ton chu ni nge aming chuan nupui ka han nei ve ta chenga ram va ero kala ching chun zom zela ka silai po kan nu ai main ka chul ngun jok hialo me hemi kum hian khotlangin lotan kang mun ram kan thea zau pui nei kum ti taka nula tlangwala nin lom suwa na thopo nuam thin viawani kalo pomong lama hian luite luanga luite kam kan lo wa na lam hi chu kadai dar ne to viawa ni khat chu lomong luite lama bok chuan sanhu thli thlai turing ka chuak wak mai maya hemi tum hian luite kam le lam chu ka fang ve thungani thui po ka wa ma hau chuan sakhira tlan ka mu fu ta lau mai amun ma ka han bel chiang chu sakhi nu po lo chiar dep dupa sa chang tura chuak ka ni emem lo bok nen
atuk lama chan tum chuan ka in ruam mana ka ho san zui ta nga la ni mase chu mi zan chuan van doi thlak takin kan khuwa chuan chiat to kanom ta thlat maya dorkai sap thanga fanu nula lua pui chu aboral hlau mai lua pui hi nula mai fang chelo tak le pian thiam takani a kan khonula chuan to ber polan hialang cholkar ni chuang ma khum betin na to a khochung nula le tlangwal te poin zanlaman men pui fo to ani chutianga nula na khat boral na chuan khuwa tuam chuak ne viau maya laina tu la nga na ro lumen tu po kan thanem viau maya an kot kai zong zonga po kan khat thapani lua pui ruang kan vuiliam nu chuan kei po karua man lok ang ngei chuan ramwak turin ka in siam zui mal mala kanu chuan min hau vei hlak hlaka ruang thlak ni niaram chhuah zui ngal mai chu arem ti chia lo ani mi te hmuah po thil moi ni lo tu te chu soi zui boka keiro chuan bengkhon lo zetin ka in siam mol mola ka in pei rual rual chuan lo lam ka pan zui ngala lo ka thlen meu chuan ni po chon huer boi to a lo mong lam pan thla thuain ara tlan ka hmu na lam chu ka pan ding ngala reilowa ka va po thuai mai renga chan khan tur mel zung zung in sun hlukung omna pia dewa chuan chan khan rempo ka mu fu ta kalan sar lutuk lo nan ti in chol ka in sa hlia ngau ngawa ka pe fel rual rual chuan sakhi lo chu hun ngak chuan ka thu taran mai ni si de te chu phor chuak in ka en fela chu tiang bokin ka silai po reilowa khuwa po ron thim zuin ka omna lai vel tak chu mual pong lai ni bok nen chiang lo ruai hian thila la mu theya sana ka keng lo nangin zandar sari vela ni ome anu ma le niak pherveng vung si kha chan chhuah mai har sanek mai ka zun bur po ka zung khat deuh lung to ka thutna ka mong tampo kham takani to ma se meidon san ka tum hau lo ka in hum ru sau sawa ka ngei ka tum ru via vani dar kar don ngoi renga ka thut le wang wang nu chuan ka chang chuak ta ka omna thlang lama chuan thom ron omin sun hlukung omna lam chu ron pan chho ti po a thoma tang chuan a hriat thei ka nga rei ema wang chuan ti tlan mol ka hlawa ka mai ka du lova ngai ngam taka sun hlura tlan hun chu nga ri ka tumani ma se sun hlukung omna lai vela ron thlen chho ma deuh chuan thlang lama chuan thom danga ron om le ta tlat mai chu thom dang ka hriat rual chuan ka hlim ru viau maya a chan po sakhi nu pan ni ngei ka rin wang ani tin thom ron nei hnung jok chu a thoma tang ringot poin ama sami ai chuan a lian jok ani ti ka hria a pa jok ani ngei po ka ringa ma se makti na riau ero ka nei a pa hian man ruai tlang pui ni si a chuta ka thom hriat ma sak jok chu aron huk deuh that maya kom na mual pia lama chuan ari phei tarok roka lawa nei ni ngei na lang ka thom hriat hun jok ero chuan sun hlukung chu ron pan chho zela sun hlura tla chu ei ni ngei turani a tep chuap chuapa sun hlukunga te chuan ai not ni ngei turani ari hruap hruap boka chuta ka che chhuah hun ti hria in ka si de chu ka silai nen ka mer kopa ka chun eng takwar mai le ka thil chun fu zet chuan min ti phu chiang lutuk ka hnung tol deuh dor nge nge ni khoya sakhi ma vani su kom na pia lo ka sun hlukung bula chuan a taksa sazaruang am ni si alulamero mishing ni si chuan min lo mel kar mai ni chu ka si de teng chuan amita chun tleral boka a maya tak chun ka ni boka a mel po ka mu chiang kher mai chun lama kan vuiliam tak lua thang mel chia chia pu ni chuta minun nui vur vura ke chuan ka silai chu van lam hoin ka met buak ta dur maya chu vele sham ruai ruain thlang lama chuan chak takin atlan thlata a chak dan em chu kol phet luk zet an hial o me ka mi nin ka shemul lova atlan bo nu chuan ke po rang takin kholam pan chuan ka ho zui thuaya ka thil mu te rep chuan ka thina ti phu ve zoi zoya lawero ka hlau ran lo hemi tuma ka thil mu chung chang hi ka soi chuak du ngai ho lova a chan po a chung te tan amol pho thlak du do ne mai ti in ka zep ta thlata dor kai sap thanga te chung kwa khodangan pem chuan nu khan ka thian pa bula tum khat chu ka soi chuak ve tange nge a
tun tum hi ka voi ni sei chhuah na chawani makati ber mai chu lua pui khan khalai ram kha voi khatte po akal kalaring ho lova ma se khalai hmuna ngei khan athla kha ka mutlat chi ni te in min hril chon som